Tun tumah chuan Pu Khawlrumliana Khawhai khua nena kan inkawmna chhuah thumna kan ngaithla ang a. Inkawmna tih takah inpawh takin tapchhak zawla titi dun ang maiin kan titi a, kan hlimin nuam kan ti hle a ni. A nih leh ramvah lamah hian sa hi engzat nge i kah ve le? A khai, ka ramvah hun chhung hian rei lo maw? Aw. I tham ka kap ve lo. Umm. Chei tlak awm lo amar chu rei lo teh hi ngawrh deuhin ka bei. Aw. 30 vel ka kap. E, Chu pawh chu thil mak pakhat mah tawn ka nei lo. Aw, a nih teh chu. A lam chu amarawh chu naupang te ti lovin salu inchuh te eng emaw nek nek ah hian upa ho hian he pu khawl min rem rawh an ti ve thin a, a rem tu leh eng emaw hian ka chang ve thin a. Khatiang khan Pathian hian talent hi min pe ve a, naupang te si hian ai upa pui pui hian e hetiang hetiang chu ti rawh min rem rawh tih hi a tam ve a, khangah kha chuan Ka tangkaina ruam teh hi chu awm ve. Aw, ka ti thin a, upat avanga heng te hi hriat a nih ngawt lovin ka hria. A hre tur chi leh a mi sa chi hi hmanlai kan pi leh pute kalphungah leh thil kalphungah hrim hrim pawhin awm niin ka hria maw? Umm. Upa deuh thil hre lo deuh te hi ka kawm tawh a. Aw. Naupang te thil hre deuh te ka kawm a. Umm. Tiang khan mi an ngaihven zawng a nih chuan an ngaihven lamah chuan an lo hre ngawt mai ni te hian kan hre deuh a. Aw. Upat leh naupan lam hian a hril thui teh chiam lo em aw tih chang te ka nei thin. Umm. Thil hriatna hi i sawi ang khan a ngaihvenna, a zir a zirna. Umm. Eng hian ni hei khawhai chanchin te pawh hi a hi helam hi ka tui ve na lam a nih avang hian kan tia a naupan tehlul nen an tia. Mahse ka zir tawhna Ka dil chhutna phone hmanga khawhai chanchin ka zirna zawng zawng hi hriatpuina tham a nia. Upa deuhin a naupan pan nen te hi an han ti ngawt a, i sawi khan ngaihvenna, zirna, tumna kha a lo pawimawh a ni tih hi chu a chiang khawp mai. A ni khawp mai, chu chu a pawimawh lai tak a ni. Chutiang a nih loh chuan mi a inzir loh chuan upa deuh rawn tlak Thu leh hla hre miah lo, a thiam miah lo te pawh an ni ve thei tlat a ni. A nih leh Pu Inkhawlalpa hun laia, Pu Zataia hun laia mi chak deuh mai thuam chaka an tih hi a chanchin i pa ten an sawi ngai em? An sawi thin em? Sawi ngai lem lo va. Amaherawhchu chu a zir hian kan zir ve a. Khawhai khian historical ka din a. Chuan Chaklung kan phun a historical chuan. Chuan historical ah hian founder in ka awm ve a. Founder president in maw. A nih Chaklung han tih tak chu engtin nge a ni le? Chaklung i a bul kan tan deuh chauh a. Khawhai kang hmunah khian pipi sul hnu tam tak a awm a. Chutah chuan hmun nuam lai tak lal intual lai khian Chaklung a founder ah hian kan din tir ta. A shape pawh kha triangle in ka ruahman na vek a nia. I riat vel a sang hian kil thum neiin maw? Chuan a thlang lamah khami len thlang lamah khan mi chak lungphun kan tum a ni. Khawhai leh chheh vel chuan chhak lamah thu leh hla mi ril khami chak lung kan phun tak kha a founder a lai a ding luah tur in ta. Chu chu tunah hian ruahmanna a awm mek a. Chak lung min han zawh lai takah chu a laia a founder kan tih lai taka lungah khan chak lung tin, chak mual tin kan siam ta. Chuan tah chuan thuam chaka chanchin kan ziak a. A hming kengtu lehlamah khawhai chanchin, lehlamah a kil thum a nih avang khan Pu Zateia chanchin, khawhai chanchin, Pu Thuam chaka chanchin chu chuan chak lung a keng anga sawi khan helai Keimahni khaw thenawm chheh vela mi chak kan fawm khawm ang a, a seng luh hun tur kan siam ang a ti khan khi lai khi chutianga ruahmanna kan nei a, chak lung lo pianna tuna mi zawhna tak ka chhanna ni rawh se. Aw, in ti tha ka ti khawp mai a, khatianga in tih kha chu nakin thlengin in chak te leh in tarlan lal te hrang hrang tarlan tlaka in ngaih in tarlan te khan ngaihven an hlawng a, hming a dai lo anga in khua pawh tikhan in inchawi mawi tel tihna a nia. Nichina Mizo ho Hrangpuia te an insawi tak ho te pawh kha Pathian zara kan dam reng chuan seng luh hun kan la nei ang chu. E, a Sialhawk te phei khi chuan chak hin nga. Nia, Sialhawk hian chak an ngai nga hmeichhia te pawh an nei a maw? Hrangpuia te hi a bik takin mi chak chhungkua an nia. An thu te pawh hi dang deuh ang a tih theih a nu pawh chak em kha. Thanmawi pi Thanmawi kha maw? Aw, hetiang. Sialhawk ah chuan an chak ka hriat hmasak ber chu vai chak a. Aw, vai chak a te. Vai chak a zawh ah i Pu Hrangpuia pu kha. Aw. Hranghrima. Aw, Hranghrima, aw. Hranghrima a nia, chumi hnuah chuan chumi te nena inrual chu Pamana. Umm. Pamana tih te ho kha maw? Umm. Rualmura te, Pu Hrangpuia te ho, Pu Laltlana te ho te pawh Hrangpuia nau te pawh an chak viau a. Aw, Laltlana kha Hrangpuia nau a nia maw? Aw. Tin, Biate ah ni dawn ta sela, Biate te pawh khi inkhua nen inhlat lo tiraw? Kilometer 16 eng erawh aw, 24. Hnai te. Aw, i inkarah inkhua nge awm? Sialhawk chu. Sialhawk chu awm ta a, Biate ah ni sela Chawngkunga tih te maw? Aw, a Biate hian mi hming tha tak tak an nei nual asin. Nei tlat e. Chak lamah te pawh maw? Aw. Khawpui hmasa an lo nia. Chawngkung a ai rawt a. Aw. Tin, an lal bawk ai ruma kha chak lawm a nia. Chak kha chher chhuah tum tlat bawk a. Aw. A Pu Chawngkunga chak Chawngkunga te pawh kha an lal kai ruma chher chhuah te pawh kan ti thei ang chu. Aw, ni e. Umm. Pu Kai Ruma khan chak huai a lawm em? Umm. Ni e. A dik khawp ang. E, a va ngaihnawm em. A nih tun hmain khua pasal tha palian deuh deuh ho kha an hming kan theihnghilh a, ka la ziak a, ka chhinchhiah vek tho a maw? Aw. Tute nge aw kan theihnghilh ta lo mawle. Tu tun hma mi? Aw chu Pu Zataia'n Pu Zataia hun laia a pasal tha palian deuh deuh kha nia. A Pu Pakhat a chak ho hi chu an awm ve nual mai a maw? He chak hi kan nei ve nual a. Khi kang hmunah khian Zawlbuk an sa Chawngsavung hi a lo chak khawp mai a. Chawngsavung a chak dan chu. Chawngsavunga hi khawhaiah a lo awm ve tawh mi? Aw awm ve tawh e. E leng atangin a pem a ni ngei ang. Aw chuan Pu Chawngsavunga khan Zawlbuk phuarna tur kawi hrui chawnpuar tiat vel hi a va chhat dawn a, thingse kung a hen zam nguah mai a, Pu Chawngsavunga kha an pawt chu thingse zar hi thing lukham tiat lek lek hlei a tlak hian a tla duam duam mai an ti a, Pu Chawngsavunga hi a chak khawp mai. Chung chu engtik hun lai vel nge niang? Pu Zataia hun hma daih a niang tiraw? Aw Pu Zataia hun hma. E. A nih chuan maw? I Pu Chawngsavunga hi kan hriat hmasak berah chuan Lengkhua a awm hi nia. Aw a pian leh mur lam kha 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 chu ka lo chhui lem lo a maw? Aw. Khawhai hun rei vak lo a, a chak thu hi chu ka hria. E, chumi hnuah chuan Khawhai a ni ta sela. Khawhai atangin Hualtu ah Hualtu vuta Hualtu a vuta awm laiin vuta khua a awm a maw? Aw. Chuta tangin Lenchimah Aw. Lenchim atangin a tar hnuah Aw. Bungbel hmunpui Buangtheua khua ah a awm a. Amah hi Mizo pa chuan pa sang ber pawl, palian ber pawl fit nga fit ruk leh inchi riat a sang a ni e. Umm. Tih hi tun hnuah kan chhui chhuak thei ta a. Aw. A kaihhruai tupain a ziakin a lo kawl tha tlat mai. Aw. A engpawh ni seng khawhai history leh eng emaw hi kha thil dam tam tak sawi tur a awmin ka ring a. Remchang a nih chuan la sawi leh ta ila mi tak kan han tih ang chi te maw? Khawhai chanchin hrim hrim te hung lei deuh chuan sawi ta ang khan mi chak tin khawhai hnuaiah hian lungtan a awm i hria em? Hria e aw. Lungtanah te pawh hian Mam Eka te chak dan te. Mam Eka te chak dan hi i kawm tawh em aw ka hre lo a. La kawm chiah lo niang. Anni hi helai chheh vel ai chuan mi chak hming thang amar chu rit lak lama chak an ni lo va. Lo thlawh lama A chak dan te pawh hi sawi a la chak awm khawp mai a. A chak dan chu hei hrui lovah chuan hrui hrui duk a lo zam po mai a. Hrui duk pu mam ek an an pawt a, an pawt vak a, a chat ta. Khami a chat kha a tawm ta, a tawm leh pawh hi a man hman a nia. Chutiang te tin Mau hnuh an chek re re, thing hnuh an chek thei. A an ber chu thing hnuh, mau hnuh cheh sa leia an vih phun phawi hi a ang ber em tia maw? Chutiang te pawh chu lungtanah hian mi chak te kan lo nei ve a. I awn nu kha khawhai ram kan ti tiraw kha? Chalrang nena kan inrin a. Aw chu chu Zataya enkawl a niang a, Zataya hun hma nge niang ka hre lo a. Aw. Awn nu, awn nu Lalpa in an ti mai a rawn sawm a hualtu khua lo thlawh chak turu lutuk kap chak an ti mai a maw? Aw. Kap a. Chu chu ni khatah dawrawn khat tuh zo thei kha a aw em avangin awn nu Lal khan Hualtu khua a awm kha a upa te nen a mitha te nen mi sawm vel tirin e kan khua rawn pem tawp mai teh khai i duhna hmun ber in hmunah kan pe cheng a i duhna ber khua tanga hnai ram tha laiah i valh pap bawk ang i duh zat zat hmun tiin an rawn thlem a ni Hualtu a a awm kha maw? Tah chuan Chutiang taka lal duhsakna dawng thei tur a ni kha chu a ni tan thlakhlelh awm kha a lo ni ve a. Zana zanin an in hruai chho thei ta ni awm e. Chu chu awn nu a an awm lai a ni a. A chak ngang mai ni khatah ṭin khat pawh dawrawn khat a tuh thei a ni. A lo thlawh la chak. Chu chu lal mi tha pakhat mi vengva deuh khan hetiang em em a chak hi enge chhan niang a eng ngai hi nge danglam bik tiin Aizawl ah hruaiin doctor a entir a. Doctor in a ruah a tisa a danglamna reng reng a awm lo a mahse ani hi a thisen atangin a chak a ni a lo ti daih mai. A thisen atanga chak chu enge awmzia niang an ti deuh a ni. Ni e tiraw. Thlahtute atanga chak kha thisen te puh ta ila a dik phei ngem? Nia, chutiang ni lo fuke leh pianphungah chuan danglamna len rukna pawh a nei eih lo an ti. Mak deuh a ni. Hmanlai mi kha a hrim hrim hian chak an lo tum. An tumna, an thinlung ina chak a tumna tlat kha. Min a tum tlat chuan ti thei tura min a inngaih tlat chuan an ti thei mai a. Tin, thil ka tih ve tawh hi ka tih theih chhan chu ka tumna tlat hi niin ka hria. A dik ang chu chu. Kha thing kan sawi te. Hete pawh hi Ti thei lo a inngaih tlat kha chuan an ti thei lo a ni mai a. Ka thingput hi kan kawt nu hi a phawk deuh a. A rawn en a, hei eng nge nih seiha hlang pawm vel hi a tum hian ka khirh nawlh nawlh zel mai a. Seiha hlang han tih pawm tawk vel hi maw tum hian ka phur mai a. Kan kawnnu hian mihring tha ni lo ramhuai tha ni min ti thin a. Chu pawh chu ka theihna ber chu ka rilrua ka tumna kha ni maiin ka hria. Thei lo ho khan an thei lo an ngaih tlat kha chuan theih dan kha awm lo a. Chakna pakhat chu rilru hi niin ka hria. Ka taksa a lian lo a, ka chak vak lo. Amaherawhchu ka tih mi tih theih loh ka tihna chin hi chu ka thinlunga ti thei tur ah ka inngaihna chiah hi min tih theih tir thinin ka hria. Keimah ah chuan i pawm dan a ni ve emaw ka hre lo. Hei hi kan Bible nen pawh la inrem ka ti a maw? Rilrua rinna nena inkaihhnawih vek kha la ni zel a. Mi tunah te pawh hian thangthar te hi tuarchhel te chak te hi kan inelna ni chho se la. Chu kan rilrua kan tum tlatna inelna rilru chuan sang tak min thlen tir theiin ka ring a maw? Chutiang ni lova inelna mumal kan neih tawh lova mahni mum muma kan mum a phone ringawt kan en hi chuan tisa leh Thlarauah hmasawn a har em ai. Umm, ni e. Umm. Tichuan in khaw pasal tha ka tih chu ka hre chhuak leh ta maw? Aw. Thang buai a. E, Pu Thang buai a. Mi, mi hla lutuk a ni lo. Hla hla lo. Pu Hranghlima te nen khan an inrual tlang mahna le. Ah, Pu Hranghlima te ai khan a naupan ka ring. E. Ani kha lian viau a ni maw? Ah. A hraw khawp mai hei a fate pawh an la dam hlawm a maw? An ke phah te chhah tulh mai. A ni leh Pu Rangkhuma kha a lian ve bawk a ni maw? A huai a len vak ka hre lo a huaisen. Sakei sakei mei sat chhumtu kha mi tih. Aw ni e. Aw. Khami an an kar ka bena a kah thelh tum kha Pu Zataya khan a dem deuh a sakei kar pawk chutiang khatiang a pawn fen feng ro lo ti deuh a ni. Aw aw aw. Kha kha an la na deuh a nih kha. Aw. Palianpui a ni a pa Mizo pa pa tawk deuh a nia. Mahse pa luhlul ve tak chu a nih ka ring. A sakei mei pawh khan la kawl ka ring a. Aw. A pu Rangkhuma khan sakei hliam an um kha chuan mahni thiam thiam hmangin aw mahni hman thiam thiam hmang aw tia hrei pui a pu veu mai an tia. A zu chek hlum tan in ka hria. An Aw nia. A fate pawh an la awm e khawhai te hian maw? Aw. Chutiang chu ah tlem tlem chu ka lo hre ve asin. Aw nia a, i hre khawhai chanchin hi i bula sawi hu a hu phur awm ang a, kei aiin i hre daih dawn tlat a. A hre daih lo ang ka ka hriat chhun ve anih kha. Ah kawm a nuam hle mai a, amaherawh chu ka i hun tha tak khawr ina i kal ami kha. Damlo ka kan ka tlang mawi a, khawhai tanga Kilometer engemaw zat a hla tlang mawi a. Tlangpui te kan tih thin kha a ni. Aw khatah khan ka zuk kal a. Nitin a ka rawn sawi zauh Lalhmingliana pawh kha khami chak kha a lo awm. Aw. I inkhawpa Lal Chungnunga nena ka hriat pawlh tlat a kha. Umm. Tlang mawi hi sangkhat zakua 37 vela khawhai tanga in dang thlan nia maw? Nia an chanchin hi thui tak ka hre lutuk lo va. Khaw naupang te an nia chu an ngaihtuah la 37 ah tlangpui te khaw piang ta. Tunhma chuan tlangpui te an tia tun hian an thlak a tlang mawi te an tia. E a nih chu. A tunah pawh an la lian vak lo lian ei tih kha maw? Aw. Tumai tih. Tungei tih kha tlangpui te. Tlangpui chak lal hming lian a. Aw kha kha. Nia kha kha chu tlangpui te ni lo a tlangpui lian zawk a nia. Tlangpui te hi tlangpui te awm a tlangpui lian awm a maw? Aw tlangpui e ni dawn. Aw lal hming lian chu keini aia naupang ang a. Naupang Kan inrual vel ang em aw? Nang aia naupang hretin ka va ring e. Aw ring naupang hretin ka ring. Aw. Ani kha eng nge ni Hrangpuia te nen pawh Sialhawk ah a inchei kha maw? An incho a nih kha. Aw an incho. Mahse Hrangpuia kha a lo a hneh lo khawp mai a. Aw. Khang hun lai khan Hrangpuia hi maw? Aw. A mak khawp a inthup thiam dan chu. Khang hun lai kan vang lai deuh khan Tlangpui kha chai rawh ti chai la, a chak ka hriat tlat lo vang kha ka chai ngam ang. A chak kan hriat hi a tlai tlat alawm. Zonet ina khatia en rawn saw tir leh engemaw velah khan zu te pawh in ho khawsa ho kan nia. Tin. Sialhawk a buhfai tunhma chuan supply ka thiar ve a truck hian ka ka thiar inrinni tlaiah ka han dah a tah chuan inrinni tlai kan kan haw tawh hnu a inrinni ah ka han dah kan haw tawh hnu ah an kudam kha dial a nia a chung kha a kang ta an thianpa Thandawla ten Hrangpuia chak zia an ti a. Khang lai buhfai bag kha quintal bag a nih kha maw? Aw ni tlat e. Kua kua riat te refill an tia za chuang te pawh a awm a. Bag thum hi a kua chhuak zo ve an tia maw? Chu chu tah pawh khan a ring lem lo hrangpui kha a chak kan hriat lo vang khan chai ro tih se. Hneh lo deuh khan ka lo chai dawn kha lo nia. Cho ve si khan i hneh lo viau thei mai a. A an chak kan hriat tlat loh te chuan maw? Mahse i ti rawk a nang pawh i chak chin kan hriat miah bik loh hi a. Engtiang taka chak nge nih kan hre bik miah lo nia. Buhfai bag han sawi chuan pakhat ho deuh khan sawi leh teng aw. I khang lai buhfai bag kha kha ke sawmkua leh pariat te quintal bag anga sawi anih kha. Motor TMB khan tih kha i hria anga khang khan khang hmang khan ration hi Sialhawk biah te Lungdar te ka kan thiar thin a chuan chu Hranghminga te Hrangpuia te Thandawla te ho in chak nih in tum in er hi kan nia in er ru deuh hi chuan TMB chunga mi kha bag khat kha a vawn ban pawh awm chuang lo khan mahni chak mah inhlan tawp inhlan chunga TMB atanga chhuk thei lo chu zu bottle kha chawi kan tia maw? Ka chawi lo. Aw, i chak ngang mai. I hneh ve chu a ngai. Chawi in awm em in zingah chuan? An awm Lungdar khua RK te ho Palian deuh ho te kha chuan an chawi. An chawi chuan awm. Mahse ka ka chawi loh thu chauh chu ni chu ka sawi aw. Chu Pu Hrangpuia te pawh chuan an chawi bik lo ni maw? Pu Hrangpuia kha hemi tum tak hian a tel lo. Chu Pu Hrangpuia chu a hnua Video camera nena an han tih khan pathum chu quintal bag kha a la chawi tho tho a video pawh hei ka nei reng a maw? Aw nia kha kha an sawi ka hria ka hmu lo va. Aw. Amah chu tun hnua hei tam taka tawh te kha chu gas awm nga bag te te kha nia. Leh kha gas kha bur engzat nge put kha? E bur engzat nge mawni kha le a tam mai. Aw bu a put. A hrangpui chu ngial ang an chuan maw? Kan hneh lo. Keini ang ral tan chuan erchi pawn lo amah chu an sawi ve lai. A min lo hlah them e ka tih kha. Lei lam khan min lo hneh lo kha min hneh lo tak tak pawh nih ka ring lo. A mi an lo hlah them khatia thian thar zu in ho kan nia min lo hlah them mai mai nih ka ring. A thil te atang khan keini ang han ter chian lo. Mahse ding lama hlah thlem leh chuang si lo che a. A fiam thu vel a nih ka ring. Aw. Chuvangin a ngaihtuah kha thui ve tho a. Pawh ni sela in chak dun hle tih kha a chiang khawp mai a, nang pawh i chak hle tih kha a chiang a, i awm len dan atang khan chak lo chi ni lo reng reng a, Mizo pa ah hian palian pui kan han tih pawh hi an awm hi inti sawmli panga tling hi chu an tam lo viau asin ka tih lai khan dawn a maw? Tunlai te chuan hei mihring ten lian tawh a, Chuti chung pawh chuan mi vantlang hi chu inti sawmli hnuai lam hi kan la ni vek mai. A milian tak chu i ni hrim hrim mai i taksa awmah chuan. A len dan kha kawng khat chauh a nia. A malpui te lian lo, a ban puar pawh a lian lo em a. A lai te kha ka pian hi ka kekawr thui te pawh hi ka mawng bawr te lian lo. Chutia chak tur chu Ka ni lo. Amah chu kawng khat te kha ri than lak mai a hi chuan. Tin, ka ho ve na chu mi fuih pawrh a khawsak te ka tun hnu hian a ka inti a. Kudam zawl lei tlang char ah te hian hei hi hei in chei ro aw an tih hi chuan kei lah hi ka lo in theory mai zel a ka in chai thut zel mai a tun hnu hian ka van a tak hi ka ti thin a maw chutiang vel mihring chu ka ni mitlaw deuh ka ni. Tuipui ral kan han tih ang chi Khi lamah nangmahni lamah khian inbuan inchei ka tiang chak lampang hi in inelna ni vang hian in chak fawm hian ka hre rei rei a. Chu chutianga in han inbuan ah chuan enge i an le, enge i dinhmun ni le? A, ka buan tawh hi chu ti hian ka sawi thin a, ka chhip zawlpui hi chu Mihring hneh loh ka neih ka inring lo hi ka ti ve thin. Ka chhip zawlpui chu pa tawi teh ka nih chu maw? Aw. A i chhip zawlpui ah chuan i lian a lian pawl ber i nih ka ring a. Chhip zawlpui hi chu hneh loh ka neih ka inring bik lo e a ka ti thin a. Chu chu ka hneh loh tak hi. Tin, tlangval tleirawl chhua thlan kan laih hrim hrim hian tunhma chuan Thlan lai ho hi Val upa ten a zawl laiah lei an chek phut a, min inbuan tir thin a. Ka tiatpui ka buan duh, ka chai duh miah lo, ka buan duh lo. Ka tiatpui anga ka ngaih hi chu buan thamah ka ngai lo, ka chapo a niang. A ai lian deuh hlir lo chu ka buan duh miah lo, hneh loh rau rau pawh khan ai lian deuh tak hneh loh kha chu zia awm ka tia. A mual pho thlak lo deuh alawm. Nia, ka tiat pui hi ka buan tham in ka ngai lo ve ringawt mai ni. Ani. Ani leh i tlangval lai in Biate leh Lungdar ah te i kal fo em? A chu i ration buhfai te kan phur a kan kal fo. Rual u ho deuh hi chuan min hre lo an tam lo ang Lungdar te pawh Biate te pawh maw? Ani chuan ka zawh duh che ka zawt thei ta che in ka inhria. Biate ah khan than hrang ah awm a. Chuan Lungdar ah khan than hrang ah awm bawk a. Biate than hrang ah kha i inbuan chak Pu Te Kunga u kha a nia. Lungdar ami kha Pu Chawng Kunga tupa a nia. Tichuan hetah an thlahtu zelah chuan chhungkhat vek tho anin ka hria. Tichuan Lungdara Pu Hrang Pu Thanhranga kha nge lian anga Biate Pu Thanhranga? Aaa ka hrethiam lo mang e aw. Aa tia han en mai chuan an inter tawk viau in ka hria. Aw. Fit ruk an tling lo deuh ang em? Aa tling lo deuh ang. Fin nga leh fin nga leh 11 tih bawr vel maw? Kan Mizo pa hian fit ruk leh in chin hei sawi tang khan tunlai thangthar an lian em mai a, fit ruk tling an tam ta mai a. Tunhma kha chuan fit ruk tling lo deuh fit nga leh inchi 11 vel kha a lawr pawl chuan ni fo mai a. A nih chuan an taksa leh an san lamah pawh an inter tawk vel vel viau dawn nih chu a. An tan an ti thin a, Thanhranga ve ve ni bawk si, an chak ve ve bawk si a, an in tiat tawk vial hmel viau a lo nih chu a. Ni e, an lan an lan dan mai ah pawh hian maw. Tin Pute Kunga te unau hi an te lo hrim hrim a. Aw. Ni e. A Pute Kunga tak pawh fit ruk dawn kha ni reng reng a. Nia, Pute Kunga pawh lian alawm. Hei Pu Chia te ang te pawh Mizo pa chuan pa vang pa tawk tak an ni. Fit nghal in chis riat leh tlem a sipai tan lai an tehna ah chuan chutiang vel chu niin ka hria an sawi dan kha maw? Pawh hmanah khan ka va kawm a. E i va kawm tawh maw? Kawm e. Tichuan Lungdar Pu Thanhranga unaupa ah khan Pu Rangkhuma kha sang viau in ka ring a, fit ruk tling a sawi a nia. Tling ang maw? Aaa tui tui chang ral, tuipui ral te ka ti a ni chin khan tui chang ral fit ruk pa tih nih kha. Aaa. Aa fit ruk chu tling a ngaih deuh chu ni ve a nih ka ring. Umm. Aw. Tichuan maw? Aw. Pu Chawngkunga biate chak Chawngkung an tih kha fit ruk leh inches hnih tih nia vang laiin maw? Aw. E, a tupa Pu Thanhranga awm ai khan zung zung thum bawkin an ti nge ni, zung hnih bawkin nge ni? E. A awm kha Pu Chawngkunga awm kha a lian zawk e an tin vanglai ang velah maw? Aw. Pu Chawngkunga phei kha chu vanglai tak an teh loh phei chuan a tar lampang an teh tawh a ni nghe nghe in ka ring a. Aw. A nih chuan Pu Chawngkunga kha a lo lian awm hle mai ka ti ta alawm le, Biate chu. Umm, Biate hi enge nih? Kan han hriat phak ah pawh hian tlangval lian tak tak hian tam mai a maw? A hrim hrim in a khua ang ah hian hei hian nan an khua chu sawi lo ila tlangval nawina deuh riau khua te pawh hian a awm ve asin. Biate hi an tha riau asin. Khaw khat tlangval a lian mang e han tih tur awm miah lohna khua hi an awm tlat tak tak a nia. Umm awm tlat e. Khaw. A nih khaw zawl a maw? Aw. Ngaw rawh tunge kan theih kan a thil hi. Englo a khai kawm tawh em pachak a boral tawh ngaw rawh a fate chu chawng thuam a te. E. A te. Ngaw rawh a hming kha kan theihnghilh lawk a. Kawm em oi kawm ka ka ring. Khuang a ni em? Aw eng eng nge kha hming kha? Khuang a khuang dai lova. Aw khuang dai lo khai kawm em? Kawm lo. Eh. Ani te chu a fa te kawm em? A fa te khan kawm ka tuma chuti takin an hre vak lo nin ka hria maw? Aw. Mahse chu khuang dai lo chanchin chu tun hma lamin ka lo buaipui tawh avangin tlem tlem chu ka hria. Eh. Chauh a. A fate ho nen hian kan inkawm tlang hlawm thin a. Pu Khuang dai lo a kha helai keini tlang deuhah chuan a chak khawp mai. A lian em? A lian e, a tar tawh hnuah an inah ka va thleng a maw? A palian tak a ni. Tin kan hmanlai kan mi chak ho kha keini an ang lo. Ai eng nge ni an chapo lo. Kawm an nuam. Thil an thup i tiang. A pu khuang dai lo te chu zai ngen chhuak an ni nghe nghe ngem le? A ka hre lo kha lam kha chu. Ngaw A pa te nen a inkawm mai mai hi kan nia. A chak khawp mai kha ni kha. A ni tak chu. Eh, a va nuam em han inkawm zel te pawh chak awm a mahse ka ti rei lutuk tawh ang che a. A ngaw rawh. Eng emaw khawhai a eng eng emaw te pawh hun tha kan la nei kan la ti ti leng chu mawle. Eh, ti ti leh e a. Ngaihnawm ve deuh deuh te pawh la awm mai thei sin. Tikhan lo in Nge hai khawm laih thil hlui te pawh Aw. Duhna te pawh kan la inbe zel thei lo hei phone number kan innei tawn tawh bawk a. Aw. Awm em? Awm ve ang. Chung i thlalak ho te chu tunlai tunlai hnai mi pawh hmanlai mi pawh rawn thawn nual teh a a rem chuan. Aw ka la rawn thawn ang aw ka ka phone camera hi a tha vak lo a. Ka fa te phone tah hian eng lo i khawih ang tiraw? I khawih vek e aw. Aw tah hian ka la rawn thawn ang e aw. Aw a lawmawm. Dawn chiah ka la rawn a kan han inphelh sek lai te pawh kha zawn chuan a hmuh theih ka ring. E chung te hlei hlei chu tha dawn ve aw. Kan inphelh sek lai kha kan hmuh theih chuan tunge an ti thin a, uang thuang deuh hian Lalkula nih hi te hi ka ti thin a maw? A hre lo hi chuan an awi hle a. Pu Lalkula kha Vanlai phai chhuak kha tiraw? Aw ni e. Ani hi Mizo pa ah chuan infiam mi ah chuan a hun lai na na kha chuan a lian berin ka hria. Ani kha chu a violin alawm. Aw. Mahse, a dam lai khan kum sawm dawn liam ta khan ka va kawm tawh maw? Chhun denga hual tu keite kha awmah chuan ka tiat a, bawpah chuan ka tiat lo a ti. Bawpah hian ka tiat hlek lo mai a, ban velah chuan kan intiat vel viau a, Mahse kei a sei zawk a ti a maw? Ah, kan inteh thla zel a bawpah ka lo tiat hlek lo mai a fit nga leh inchi nga vel lek si kha ti. Mak viau a ni Pu Chhundenga pian dan kha. Pian te chu lo. Ah, a nih kan duh tawk phawt dawn em ni? Aw nia, duh tawk phawt ila kan la inkawm leng chu mawle. Khaw khat ah awm ila han inkawm ila kan va han hlim dawn ve aw. A ni zathlak zawng te pawh kan thawng chu mawle. Nia. Ni zathlak deuh deuh te pawh hian hlim awm zawng te pawh maw? Aw, a la inkawm zel ang. Aw, la inkan la inkawm zel dawn nia. Ale. Ale. Ani phawt le. Phawt le.